Upa Ar Hmangaihzuala Presbyterian Kohhran an ni a, hei chhim chhak Presbyterian Ramlai Presbyterian te kan han awm phei leh ta a, hei tlat mai a, kha lam vel kha kan sawi leh chu Pathian thu lam ni lovin Vawinia pawh hianin Cable a thawk zawng zawng te leh petrol pump a thawk zawng zawng te kal vek tur a ni tiin khawlaiah kan faten ruahman a, kal tur pawhin kan inbuatsaih a, lo la thleng lo te pawh an awm a. Chuvangah chuan hei Zingtei Prosiama thiannu lo tel bawk a, turinah kan fapa Larintuang Raltei Dawrte a thi hlauh mai a ka pa kal ve thin a ti a. Hei kan nupa chuan kal kan tum a, i kal peih chuan kal ve la a ti e kei e. Dawrte hi a lo kal apiang hian ka pa tia min lam thin tu ka nei a nia. Chuvang kal ve ngei chu ka duh a ni. Ka kal ve nge ka leng ve dawn a nih chuan ka ti a. Kan hriat chho a, chutah chuan kan lo kal chho nak nak hlawm a, a vui hun ka dar ni a ni tih te kan lo hria a. Pawise hei Lurte te chhungkua hi Thenzawl tan chuanin chenfak awm tak chhungkua, hmuhnawm tam tak min rawn siamsak tu chhungkua, Petrol pump te, diesel te min rawn siamsak tu chhungkua an ni a. Chuvangin kan ui khawp mai a, an kal dawn a, a hriat pawhin a la naupang viau a lawm a le, thil thlak mai le aw an han ti lo mai. Phei chuan chhung khat ang maiin engkim ah hian an inpei zawnin an mamawh leh i te an inhrilh tawn thin a, chutiang khawpa ka nute pawh hi rawn tei ta thin a ni a. Tin, a thiannu Muani nen pawh hianin An in ngai thiam hle hian a hria, nupa nih dan in thiam hle mai hei. A nute nang hi hruai tlak loh hial tura ka ngaih in in nu hian a hmangaih em mai che a, hei then zawk leh lo kal apiangin i hmel kan lo hmu ve thin a, hei ka nu ka pa te min rawn tir keini nupa pawh i fel hle mai, in nupa an in fel e te kan in ti thin a, chutiang loh nak chuan i khawlaiah chhungkua takin kan khawsa a ni. Chuvangin keini hi rawn in report ve lo thei lo kan ni a, rin a ten ding lo mai thei che chuvangin khawnge in report pahin kan ding ve hrim hrim ang e. Kan kal lo maw tei min lo ti hlawm ang a, chuvang kan kal ngei tih hriat nan kan ding a ni tih ka rawn report a nia. Chuvangin Pathian thu lam leh eng emaw kan sawi teh vak kha chu ka tum chuang lo a, pawh ni chengin mihring hian fel famkim tumah kan awm. Thenzawl khawpui pawhin kan tan ropui kan inti a, vawinia petrol pump te an khar ang a, A cable lamah te pawh duty mumal awm loin pakhat emaw lek indahin kan lo kal chho vek a, amah sun tur hian kan lo kal a ni tih kha vawiin hian kan sawi duh a. Tin hei datna hrehawm tak rei tak a tuar a, keini chhungkuah phei chu kan tawngtai sak thin a, chhung inkhawmah te hian lurte hming lamin tawngtaina te kan nei thin a ni. Pathianin he tihna hi a hre reng a ni tih kha kan hriat atan pawh tha hle. Chu chu kan sawi ve duh lawk a ni e. Lalpa kan Pathian duh tak Vawinia hei Zulte chungah tihna rap tak mai a lo thleng a, khawvelah kan len chhung chuan ka inhmu leh tawh dawn lo. Amah chu Lalpa, ama nun leh ngaihtuahna te, khawvel sualna ten chim thin mah sela, a thinlung chhungril ngaihtuahna ah thu te I kohhran hote tana min phal mi leh min pe mi a ni a, a chunga rorelna chu hmun a awm a ni. Chuvang chuan i chunga thil tha tihna te tam tak avang khan a tan pawh Thil tha i tih kan beisei a, thawh leh na ropui takah ka inhmuh leh kan beisei a ni. Chuan keini pawh helai nungdang awm te hi inbuatsaih a, chu hmun kan thlen theihna tur atana kan damchhung nun te tha taka inbuatsaih turin he thihna avanga malsawmna te kan hmu theihna turin vawinia kan zava chunga ngaihtuahna tha leh dik rilru inbuatsaihna thar te min siam sak turin kan Lal Isua hming an dil a che. Awle. Kan la hmuh ngai lo leh kan rin phak ngai loh hunah Helaiah in hmaah kan ding thei tur hi a mak ka ti a, ka lawm viau bawk a. Keimah hi Lurtea nupui Lalthammuani ka ni a. Hei chhungkaw aiawhin thusawi turah min lo dah a, ka sawi turah khan ka lo ruat lo a, fapa kan nei a, Pastor Zuala kan nei a, naute kan nei bawk a, ka sawi lo turan ka lo inngai reng a, program a i awm alawm min han ti a, hei awm ta chu ka han sawi dawn a, inbuatsaihna hun te ka nei thiam lo a, ka sawi tur te a pelh phung dawn a, tungah chuan min min lo hriat thiam pui dawn nia. Chuan hei program program ka tih a chanchin kha kan han an han siam zung zung a, a kim lo viau a, erawh chu kim tak tur pawh kan nei chuang lo a. Chu ruk sarih ai khan ruk li tih tur a ni a, chuan he laiah hianin phek lehlam chiah khan vawiin thlengin a hminga hlawh te a lo nei ve takah chuan a nu leh pa te hnena awm let lehin an inchhe te chhe ve tawh tak chu sawi thiatin inthar te an puah ve a, thing te zaiin khatih laia intha ve tak rang vahin an sa ve a ni. Vawiin Vawiin thlengin ram te an lei a, vawiin thlengin a nauten kan chhem fak pui hle a ni tih a ni a, khalai khan maih a awm bawk a ni, ram te an lei tih kha. Tin, fanu pali a nei a tih kha a inziak kim a, mahse kan chhungkua kan lo la ziak kim lo a, fapa Pastor Hmangaihzuala a nei a ni, kan makpa hi kan fapa a ni a, chuan tu pahnih a nei a. Jayden Remruatfela kum nga a ni a, Mercy kum thum kan nei bawk a ni khang kha kan han tih lan belh duh a. Tin, a hnuaiah khan Senior Head Manager tih kha Senior Head Messenger tih tur a ni bawk a, khang kha chhut sual lian deuh mai a ni bawk a ni. Chuan hei kan chhiar vek tawh a, khang kha kan kal lo ang a. Chuanin hetah hianin ka rawn belh thuak dawn a, lawm thusawiнаah khan ih a inziak vek a, medical lamah kan lawmzia te, min kantu u leh nau khang zawng zawng te a kan lawmzia kha ih hei a inziak vek a, kha kha ka rawn ring nghal a, khami bakah khan hei kan veng yma, Dinthar yma te chungah kan lawm em em mai a. Hun tha tak te tiang min siam a, thlan te min laihsak a, thil tul zawng zawng mai min lo tihsak avang hian inchungah kan lawm em em bawk a. Tukin kan rawn kal a, chaw ei van mi reh lai in sawtah min lo hmuak a, lirthei tam tak te min lo hmuak a, a thian tha tak tak te ka hmu a, ka lung a leng em em mai a, sawngah min lo hmuak nasa a, kan lawm hle mai a. Tin, hei zing atangin tlai thlengin tun hi tlai lam a ni tawh a, inmawng te a kham tawh ka ring a ni. Hei kan program duan te hi khu lampangah kan lo in kan lo chhuah har an lo rin avangin dar hnih kha an ti a, mahse khu lamah kan naute thian te kha an lo tuan tha hlawm em em mai a, engkim kha Ruahman sa ang mai khan an lo tih thlap thlap avangin an rin ai kan rawn chhuak hma a, hma takah kan rawn thleng a, dar 11 vela thleng turah min lo ngaih vangin kan hun pawh kha an lo pawt sei, hei hemi hun serh pawh hi lo pawh sei kha lo tih tlai deuh kha a lo ni a, khangah khan min hriat thiam kha kan ngai ngawih ngawih a, inhun tam tak hi kan la tawh a ni. Chuan min lainattu te hi a tun kan natna ah hian ka hmuh chhuah ber chu Pathian hmangaihna leh Pathian hnena lawmthu hi ka rilru a lut hlut hlut a. Serchhip kan awm chhungin chhung leh khat then rual tha min rawn kanin min tanpui zut zut a. Aizawl kan han thleng thla a, min lo hmuak a, engmah kan chet ve ngai lo a, min tihsak zung zung a, hospital kan awm chhung zawngin nitin awmpuitu Ebenezer tual ah khuan sitting room kan nei, kan ti mai a, sitting room ang hian kan ti mai a, min kaltute nitin kan bawr laih laih reng a, kan unau Aizawl a awm zawng zawng te nitin min rawn tawiawm a, nil ni hi awm lo ve reng a. Khatiang khan an lo kal a, khatiang mai ni lovin eitur te i chau ang tia sum leh pai min rawn pe char char bawk a. A thian tha te Bengal thawhpui ni min thlengin manager pension tawh zawng zawng kan ti mai an lo lang zut zut a. A thian tha thawhpui Staff te tun hma a serchhip lo thawk tawh te hria piang an rawn kal thin bawk a, chuanin engkim mai min lo min rawn tihsak thin a, kan lawm em em mai a. Mizoram chhung mai ni lo hmun hran hran Mizoram chhung hmun hran hran atang te Mizoram pawn tuipui ral thlengin min rawn kanin englai pawn Min rawn tuam hlawm a, kan lawm em em a. Tawngtaina hi kan dawng tha em em mai a, Kohhran tin atangin kan rawn tawngtai pui che u tiin min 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 rawn hrilh a. Pastor tam tak tawngtaina a dawng a, hriak thih tawngtaina a dawng bawk a, a dam chhung hian sense eng emaw chhung khan a nei a, thil hriat theihna kha. Tah khan a beng bulah te, thlamuanna thu te, Pathian a inhlanna thu te, engkim mai kha tha tak tak kha hrilh a ni a. Amah pawh hianin a Amen tih hriat hian kan kut hi na tak takin min rawn hmel in rawn chawl thin a ni. Chuvan kan ngaihte hi a tha em em a, Lurte lakah hian rawngbawltute zar tawngtaina tah te hi Pathian hian a chhan ka ring a. Chuvan lungmuang takin ka fanu pawhin a pa khan sense a nei tha em i inhlanna hun a nei tha kei chu ka lawm a ti a, chu chu kan lawmna lian em em mai a ni a. Hei lurte hi kan hriat angin a a lar ve na chu a rui ve deuh bak bak tih then kha a ni a, ruih chang a nei a, ruih loh chang te a nei a, rei tak tak te a nghei a, chang leh an ti leh thin a ni a. Khangah te khan mite tan Harsatna te lo siam thin mai thei chauh a, in duh loh zawng te pawh lo tawng mai thei a, tin a enge tam tak a nei ang khangah khanin thenawm khawveng kan thenawm te thian tha ah te a khangah te khan ngaihdam ngai tam tak kan neiin ka ring a, chung chu ngaihdam ka rawn dil sak bawk a, chung te chu min lo hriat sak ang a. In thinlunga a lo tih nat tawh te kha min hria rang sek loin min lo ngaidam turin ka rawn ngen chauh a ni. Chuan vawiinah hei kan ih kan thahnem lo em em mai a, kan nupa hi khawr in kal thlengin kan thahnem lo a, chhiat kan tawh ve hi ka hmu phur a, inleng kan hmu lo ang tih hi ka rin thin dan a ni a. Lawrte hi chu Khawharina kal ve chuan pawn lerah mi hmuh phak loh deuh chin a thu thin a ni a, mi zakzum tak mai a ni a. E, thih hun te hian aw, kan dinhmun tur ka tia kan ka ka sawi khum ve fo thin a ni. Mahse, khang ang kha ni lovin vawiin ni ah a mak a makin ro Pathian ropuina Pathian kal tlangin in malsawmna kan dawng a, hmun hla tak tak atangin A, ka rin loh tak tak atang ten an rawn kal zut zut mai a, lawmawm ka ti a. In rawn kal a, puan min rawn tuam a, pangpar min rawn pe a, khatiang khanin in tha leh zung sum leh pai kan tan in selna hi Pathian hian malsawm leh cho se ka duh a. Keini chuan engtin mah tih theih kan nei dawn lo va, mahse Pathian kal tangin ka chu chu ka duh thusam a ni. Chuan. Pensioner a lo ni ve tawh a, BRS in Sanghnih sawmpangain a lo pension a. Pensioner ho khan engatinge pensioner ah hian a lo inziah lut lo mi an lo an rawn ti a. Mahse keini khan ziah luh na chang pawh a kan lo in hre lo a, mahse eh khatiang an tih theih ang te kha tih ve tur a nia, in lo in register lo te a min tia, mahse khang ang kha ngai lo in an mahni khan lo kal zut zut a, kungah te eh tiang kha min rawn tuam mawi a, kan lawm tak zet zet a ni tih te kha kan sawi duh a. Tin, kha a ziah ah khanin a skill neih ve te hi ziah lan ni se ka duh khawp mai ka ti a, an lo ziak lang a, thiam thil tak tak hi nei a, Lurte hi ka mawi na nia, ka mentor a ni, a tel lo hian pakhat mah thatna ka nei lo a, ka hnungah hian kei hi chu thil ka bawh chak ve ti mai ang, mi va han biak zung zungah ten ka tuan a lo thlah a ni chu zak zum a, mahse ka tih tur min hrilh tu ni, ka mentor a nia, chuvangin ama zara chawimawina te fakna te khum mai mai hi ka ni tih hi ih min hriat sak ula ka duh a, chu chu ka nihna pawh a ni a, engmah ka ni lo a. A tel lo hian thil reng reng hi ka thiam lo a ni. Chu chu a ka tana a hlutna a ni a, ropui ka ti em em thin a, ka fak bawk a. Tin, nupui min duat thiam a, amah avang hian mualpho lo hian kan awm a ni. Kei chu ka ri zut zut a, a mawi lo deuh pawh a han tih zawt zawt te pawh hi ka chah ka hrat thin a ni, tawng thleng pawhin. Mahse ani chuan min ngaithiam a, min ngaidam zel a. Khami ni vang khan mualpho lovin chhungkua hi keh chhe lo hian kan awm a, hei hi avang chu amah tak zet hi ni tih hi kan sawi duh bawk a. Hmeichhia te chu kutthlak tham an ni hleinem a tia, hei hi a tawngkam hi mawi ka ti a, mipa tam tak hian an ti thei lo a ni. Hmeichhia hi kutthlak Tham an ni lo tih awmzia chu thutla khatiang ang pa tak hmeichhia dindawi thiam an ni tihna kha a ni a. Chuvangin heng a dawh theihna te hi kan tangkai pui em em a, kan chhungkuah hian a fate thleng hian amah hian zir tur hi kan ngah em em a. Vawiin hian kan hmel atangin lak bo a ni hrih dawn a, amaherawhchu thawhlehna ni ah hian Pathian hnenah hmu leh tur hian ka tawngtai nasa a, nitin ka tlawhin a beng bulah ka tawngtai a tir chuan tidam theitu khawvel i awm lai pawn damlo te i tidam a, mithi te i kai tho a ni, chuvangin rawn tidam rawh tiin ka tawngtai siah thin a, mahse ni hnih kal ta atang kha chuanin Lalpa a taksa leh thlarau hi I hnenah min call sak ang che tiin ka tawngtai thei ta a, ka thlah thei ta a, ka thaw huai bawk a. Keimah kha ka selfish luk tuk a, doctor te kha khawngaih takin BP up theih chung hi min up rawh u ti khan ka ngen thin a. Ka pi up thin mah ila mah lung hi fail hun a awm dawn a, A fel khatiang khan kan up leh dawn em an tia nimin nimin tlaiah pawh nimin chhun ka tlawh pawn kan up leh em up zel rawh ka tia mahse khatia kan tih khan a lo khawngaihthlak em em mai ve a a lo suffer ve hle a ka fanui nizan hmasa khan min rawn phone a a nu ka pa ka lo hawn hram lo kawma kawma natna te chu a rei tak an dam thin alawm. Ka rawn hmu ve duh ni, ka lo haw duh ni, a ti a. Bawihte i pa hi hetianga a khawl inah nasa taka BP sang han pek te a nawr reng hian i pa hi a hah lutuk a, chuvangin hrethiam rawh u. Ama subside ang te hi a kal chuan i awm loh i lo thlen hma pawn a tlin dawn lo va, a tlin lo mai thei a, a tlin lo nih chuan Lung dam takin i lo pawm ve dawn nia kan ti a. Ni vawiin hian exam a nei a, Masawmi hian kan hrilh lo a, mahse phone a khawih tawh chuan a hre ve ngei ang a, exam tun tlaiah a zawh chuan phone ten lai program te pawh kha eng eng emaw kha chu chu pek chhuah theih ve a niin ka ring a, khami nih loh kha chuanin a final year a ni a, repeat ka duh lo a ti ve bawk si a. Khatiang ang karah khan a rawn ṭap ve zawih zawih a, kha kha nimin vawiin vel chu kan rilru nat ve na a ni a. Pastor doctor hnenah nilai thawh ṭan thleng te hian a la dam thei ngem le ka ti a, ka fanu exam zo hi a lo haw ve duh si ka ti a. Ka pi ka hre lo le. Pathian thu thu tih ringawt hi doctor ten min chhan na a ni a. An am dinhmun hi an lo hre chiang em em mai a, kha kha kan thleng pha lo a. Mahse Pathian ina kan tana remruat a remruat a ni tih hi kan pawm a. Mahse kan hnen atanga min lak sawn hma erawh hi chu nakinah te chuan kan la khuai sawn ve ang chu. Kan mamawh ngawih ngawih laiin min han lak san te hi enge maw chhan le zir tur min pe em mi tih te emaw kan la sawi ve turah ka ngai a, kan ih thawh leh na ni ah te chung chu a ni a. Chuan ih a natna tir te kha hi a dang hi chu sawi a ni tawh a. Lehkha ah khan ka sawi belh lo ang a, tunlai kumin chho hi Covid a nih vangin zirtirtu hi kan awl leh ling phian a, chuvang chuan kan inkawm tam a, ram te kan kal tam a, outing te kan ngah em em mai a. Sunday kar hmasa hmasa teh te pawh khan riak te pawhin kan kal a, chuan sun kar hmasa ka tih a dam loh hma kar khan a dam loh ni khanin Kan vaiin kutah kal ang kan tia ram hnathawkin chhuah vek ila kan ti a, ni e kan tia kan phur em em a. Zingah khan ni dangah chuan kei aiin a tho hma thin a, a inziat fai a, khatiang khan ni thin a. Khami zing kha chu mu suk suk mai a, ka thawh khalh a, eirawng ka pawl a dar riat ah kan chuan chaw ei chaw ei tawh ang kan hna kan thawk dawn si a ka tia. Ka ei chak hrih lo, lo ei mai rawh u a ti a. Chuan kan ei mai a kan nufa khan aw ka phei leh a, hna kan thawk dawn sia, engmai ei loh te chuan thana glucose tal hi in rawh ka ti a. A tho a, a in kha a in zo kha a mu leh mai a. A hnu deuh khan ka insiam insiam ve kha tum si lo a. Lo tho rawh ka tia ban min rawn pek a kai tho a mahse ka slipper rawn la rawh u tia kan pek a, a ke kha tlemin ama nerve na lo neih thin avang khan a slipper bun tur kha he lamah hian a ke kha a ti he da a, chuanin i nerve te hi a na zual a ni a na zual a ni maw? Vawiin chu i tho kang lo em mai, vawiin chu lo awm mai teh. Kan hna hi kan zu thawk zawk ang dar thu kar thut kar kar thum lek a nia tiin ka lo kal ve duh lawm a tia. Ka lo kal lo mai rawh, vawiin chu nitin i chhuak ve tho lo, kan chhuak deuh dun tho lo, vawiin chu kan tlai tawh em mai ka tia dar sawm leh tih thleng kha ka nghak a. Chuanin ka duh ti chung khan mate i pa hi lo awmpui mai teh, nang pawh kal lo mai lang chuan. He i lo awmpui la, hei Sami leh Hunruat nen chauh hian kan zu thawk lawk ang e ka tia kan kalsan a, chu pawh chuan ka kal duh sin mawle a la tia tha takin a la sawi a, hei Nawi hi awm dawn hi lo enkawl ngei che ka tia. Kan zu thawk sawk sawk a, tlai Dali leh Nga vel inkarah kan hawng a, tah chuan Matei khanin a pai vuiin chu tho lo a eitur ka pek pawh ei lo a tia. Room ah ka lut tlang nghal kha, hei kan lo hawng e ka tia laih deuh khan min chhang lo a lo mu suk suk a, kan en leh kan lo haw hi ka tia min chhang leh lo a, ka en chiang kha lo mut dan kha a snoring type khan a lo mu a, hna deuh ti tih khan na deuh khan a lo mu hrawk hrawk, rizai ka hlim pawp a, zun kha a lo cheh phung mai a, ka sawi nawk nawk kha min chhang ta lo a. Kan unaute, Hmarveng lam te, he lam te kan phone a, damdawiin kan la chho ta a. Doctor ten kan thlenin Doctor Ruata on call a ni a, BP an han check kha zahnih a lo ni a. He stroke a nih hi engtin nge niang in kal nghal duh em a tia, mahse Doctor Lawma kan ko ange, kan han sawi ho ange tia Doctor Lawma khan Severe severe withdrawal syndrome symptom tih lampang khan a sawi a, zu a in loh vanga zu khami in lo chho khami ina a thin ah khan a ngai a, chuanin kha khan a treatment a pe a, mahse tuk zanah khan a rawn kaih vak a, rawn stroke nawn ka ti mai a, ta tang khan a tukah khan lehlam kha a zen kha rawn tin a ta. Pu Lawma khan e stroke a nih hi, CT scan tih ngai nih dawn hi, mahse enkawl fit phawt ila in kal dawn nia a ti a. Tikhanin a lehlam kha stroke damdawi a khai char char a, Tikhanin i lei chhuah rawh te tia rawn chhuah a, e tha dawn lutuk hei changkang dawn a tia. Mahse tuk lawkah khan rawn lei chhuah rawh tih khan chhuah thei ta miah lo a, a tuk leh khan a hniam, an movement kha a hniam ta tulh tulh mai a, he Aizawl rang lama kan pan ngai ni tiin Aizawl lam pan chu kan sawi ho ta a, CT scan a dinhmun tak hi kan hre duh a ni kan tia kan rang theih ang ber chuanin kan zu ka tlan thla ta a. Khu lampangah chuan hei leh lehkha khan kan chhiar vek tawh a, theihtawpin doctor ten min pui a, thiamna te hmangin, khawl te hmangin an tih theih zawng zawng an ti a, mahse a mit te rawn chet hlek te khan kan lawm em em mai a, kawmah in a awm a, tihian a hrawkah hian pipe kan dah theih chuan in lamah pawh kawmah te chu rei tak tak an dam thei alawm, kawma te chu tih khan Keini pawh in la chhuak a, ICU atanga khatiang kawngah enkawl tur khan kan inbuatsaih ru deuh nghal mai a, kar khat leh tih hnuah kha chuan mahse helai pipe khan vuah fuh hlei thei ta lo a, a chei bak hi hma sawn theih loh an tia, theihtawp an han bei leh khan an hlawhtling ta a, khatiang khanin Mahse angin a taksa kha a lo hniam ve tawh deuh avangin a chak lo ta tial tial a. Amah hi a organs hrang hrang hi a lo chak em em a, lung te chuvang chuanin a chelh rei niin kan hria a, a kal te pawh la tha vek a, zun te la kal tha vek a. Marawh chu a natna hi a na em a, kha khan a tlin lo a, a organ khan theihtawpin a function tur ang ang a function zawh khan A function khan a tuar lo ve ta a, a lung pawn a lo tuar ta lo a, tiang khan nizanah khanin kan lo liam ta a ni. Chu chu kan dam loh dan te kan han sawi theih a ni a, tiangah hian thil sawi thui hi a awl em em mai a, ka lo sawi thui tawh deuh pawh a ni maithei a, ka sawi leh duh chu. Lurte hi mi tawngtai mi a ni a, a thil tih reng reng hi ti tak tak mi a ni a, hna thawh pawn thawk tak tak mi a ni a. Ka tawngtai te hi ka lo tawngtai pawlh te hian min zilh thin a, han haw dawn a han tawngtai thuak te pawh hi chang te ka nei a, i tawngtai hi i uluk lo te min ti a, tianga min correct tu a ni a, ni chu tawngtai te hian Khun takin tawngtai mi a ni a, khatiang ang kha a nia. Zir tur a tam em em mai a, ama lakah hian kan zir seng dawn lovin ka hria a, kan la zir zel ang a, min awm loh san hnu pawh a nungchang min hnuchhiah tawh te tha tak tak te kha min la enkawltu turah hian a nih hi ka ring tlat a ni. Chuan hei kan awm min awm loh san dawn ta a ni a. Kan inngeih ve em em a, kan duh line erawh chu inang lo a, mahni line line ah intibuai lo meng aw tih te hi ka ching a, ka tih ang khanin kan kal a, mahse thil tih tak tak ah hi chuan kan bei dun tang tang thin a, rethei ve ve chhungkua Seilian nih kan nih hi kan inhria a, ani pawh an harsa thin a, nu kut hnathawk fa a ni a, fa unau te enkawl a ngai bawk a. Kei chu tiang mi kan lo ni bawk a, tikhan kan in hmelhriat a, kan dinhmun te kan han inhria khan kan in ngaina tawlh tawlh a, ih harsatna te hi kan in hre tawn em em mai a, kan rethei dun thin bawk a, kan fight nasa ve em em a, khatiang a ti chho kan nih vang hian ka suang tuah a, ICU a awm chhung zawngin khatiang ka ngaihtuah te. Khatiang kan fight thin ho tawn te leh keimah chauha kan han mal tlat tur te ka ngaihtuah khan keimah kha ka selfish nge ka tap leh thin a. Nimin phei chuanin ka lung hi na tlat mai helai hi ka rilru hi rawn na phut phut a, ka tap leh phut phut thin a, ka tap kha ka dik lo ni ka lung aniang a ka tia. Reception ah ka va kal a, ECG tih thei ang ka va ti ringawt a, thei e ka pi tia ka va ti tawp a. Doctor kha hei hi entir rawn tia an entir a, mahse a lo tha phian a, keimah ina helai ka inhelh up up kha mi na vel lek kha a lo nih dawn chu ka tia, tiang khanin tun kar chho te ka hun ka hmang ve nasa em em mai a, ka sun char char a ni. A chah hun tur suangtuah reng reng hian ka sun chho char char a. Hrehawm ka ti ve hle mai a. Tin, hei kan fa te a hma lawk a dam loh hma lawk ah lehkha zirin an liam thla a, hmuh hman kan hmu ve hman duh tia theih tawp a lo tang kha kan ni a, an hmu Masawmi phei chuan a hmu dawn lo a, pawi hi kan ti em em a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, hei Lute te a unau te leh ka unau ten kan dam loh hian Kan mualpho hlauin min ṭawiawm char char a, chhungkhat laina Aizawl a awm te, hmun hrangmi zawng zawng ten i mamawh ang min tia min pe char char a, chuvanga mualpho lo mai mai hi kan ni a, engmah kan ni lo a, theihna pawh kan nei lo a, kan rethei ve a ni mahse kan rethei tih chuan mi hian an hrethiam lem chuang lo a, kan awm thei awm ve mai mai thin a, kan nui ve mai mai thin a khatiang kha a ni a. Umm heng zawng zawng min tanpui tu te zawng zawngah hian ka lawm tak zet a, ka lawm lutuk hi ka tap leh hawk thin a, khatiang khan ka awm thin a. Umm engpawh ni se hei darkar tam a awm tawh dawn lo a, ka hmu tawh kan hmu tawh dawn lo keini leh helai mite pawhin. A hreawm dawn hle a, min rawn hriat reng kan duhin tawngtaina te min rawn la len pui a, min thlah thlam lo a, engkimah advice te min pe zel turin chhungte chu ka rawn ngen bawk che u a, in zavai chungah lawmthu ka sawi tak meuh a, zing atanga thu tan phei chuan boring a nin awm dawn tawh lutuk a, dar khatah a tan theih lo mi, mipui an zahawm lutuk ka tia mahse dar hnih nang turin program kan lo pe chhuak tawh kha tiang lo kal te pawh khan awm alawm an ti leh tawh bawk sia mahse hei hun takah min min nghah thlen pui a in mawngkham te sawi lo a in hun tawt tak te sawi lo a tun thlenga hetianga min han thlah pui hi ka lawm tak kan lawm tak zet a kan chhungkaw aiawhin lawmthu ka rawn sawi a ni e ka lawm e. Awle, Pu Lalramhluna kha sawi turin lo sawm ve ang. Hei thei hi Lurte nau nau leh Lalramhluna ka ni a, hei nia chawhma atanga awm tawh tan chuan a ninawm viauin ka ring a. An sawi leh te pawh hian thla kun awmin ka hria a, mara chu ih min lo dawh hram hram ula tha in ka hria a, hei ka u hi a hun tawp a nia, keini unau hi thusawi mi leh tiang hi kan awm lo a, mara chu thiam lo tak chunga sawi ve hi tulin ka hre bawk si a, chuvang chuan kan sawi ve dawn a ni a, hei ka pa hi ih Hmingliana a nia. Sanghnih 11 aw Sanghnih pakhat February ni 14 khan min bo rawn sen a, chuan hei a kum sawmhnihna ah ka u in February thla vak ah eng nge min bo rawn sen a, ih ka pa hi Vancheng khaw chhuak a ni a, ka nu hi Bawngchawm khaw chhuak a ni a, ka nu hi chuan min la dampui a, tunah hian kum 84 a ni tawh a, chu bulai pawhin awmah pawh a awm a, an ding nghe nghe sela a tha ngam in an hre ve reng reng sela ka nu kha aw chu phut lai mi chu ih Lurte nu kan nu a ni a. Tunah hian min la dampui ve a ni. Tin, unau hi pasarih kan ni a, mipa hi pali leh hmeichhe pathum kan ni a kha hming chu tilai khan a inziak tlar a kan sawi ngai lo turah kan ngai a, ang kha kan unau chu kan ni a. Tin, kan u kan u leh naute pawh hi mi inhre vak kher lo mai thei a, kha kha a then chu pawn lamah te ka u hriata te ho te pawh an awm mai thei a, ka u leh nau ho te pawh kha an ding ve leh reng reng teh u, tha in ka hria min min hre lo riau hian ka hre ve ang reng a rawn leng ho pawh hian chuvang chuan han inhriat tlan te pawh hi tha ve in ka hria a, heng ho hi kan u leh nau te an nia hei kha kha hei chhungkaw dinhmun chu a ni a hei nia ka u khan a rawn sawi tawh a hei lehkha te pawh an chhuah bawk a nia vawiin hian in lawm chu sawi mai loh hi chu sawi tur hi. Kan nei vakin ka hre lo a, hei marawh chu ka u hi a chanchin hi tawi te han tlip ve tilaia ziah bak hi han tlip ve te pawh ka duh a. Heti laia rawn ziah ang hianin ka nu leh pa te hi mi rethei ve tak mai an nia, hna te pawh hi an thawk rim a ni. Amaherawh chu kan unau hi kan rual ve ang reng a, chuvang chuan nu leh pa thawh ringawt kha chuan kan nung ve ngawr ngawr a ni. Khatiang kha kan dinhmun a ni a, khatiang kan nih vang khanin I Pu Thangmawia te ho hi Pamawi kan ti mai a, i chu chu thisen inchawm nawk phei chu kan nei hran chuang lo a, marawh chu tun thleng hian u leh nau pa angin i kan la kan la en a, Pamawia te pawh hei a fate ho te nen pawh u leh nau ang thlakin kan la hawcha a, tin ka u phei chu i Pamawia fa Hi a ni lo ang a ti tur khawpin i ka tiang khanin an hmangaih a, an enkawl a ni i ang kha a ni a. Chuan helaia an ziak ang khanin tikhan lehkha te i zirna mai te kha i kan neih loh avang khan Mawmawia te inah tikhan lehkha zir ten a han awm chho a, khatah khan hna te kha an hmuhsak ve ta hlauh a Mawmawia khan. Chuan chutah chuan i kan in lamah ka tia hna neih takah chuan i nu leh pa te i hei chuan kan kawl ve tawh rawh i nau te ka tia tikhan a rawn awm thla ta a i ka ti i chu chu chuanin nia in leh lo te pawh tikhanin i theih tawp chhuahin a a bei a i office a kal pawh khanin i mi thenkhat tina an sawi ka hriatah chuanin i khami in a tuak lai phei kha chuanin thingpui Pawh hi a in lo hrim hrim a, an tia chhunah hian tui no khat tui hi a in a, chuan chu bak chu engmah a ei ngai lo a, an tia. Hei khatiang khawp khan i ka u hi a re thei ve a, khatiang a re theihna char kha i naute pawh hian kan dawng ni hian ka hria a, mi hriat kan hlawh ve phahna pawh hi amah a ni a. A naute hian kan tluk lo hle hian ka hria a, naute hmangaihna kawngah leh nu leh pa te hmangaihna kawngah te a naute hi ih hei lehkha te kan zir a keini pawh ih heng te hi hun awl a nei ah hi chuanin lehkha hi zir em hi mi hi tia kan sikul kal leh kal loh te hi mi hi a zawt chat chat a ih khatiang khanin ih kawng engkimah Khatiang khan kan khaw loh hlauin theih tawp chhuah hian mi hi a enkawl tak meuh a, ka u hian ka naute hi chumi avang chuanin thenrual tha te kan lo neih ve phah a, mi hriat te kan lo hlawh ve phah a ni. Khatiang ang khawp khan ka u hian kan chhungkaw tan. Hna hi a thawk thin a, chuan tuna ka ka u Muani nen hian an innei a, ih ka u pawh hi an inneih nu rei vak lo ah khan tikhan an indang ta a, ih khatiang indang pawh khanin keini lam hi chuanin kan va phur lo thei lo a. Ih ka tiang ah pawh e ka u engtin nge niang kan va tia ti hian ih kan va bel reng a, an ni hian in ih nei lem lo mahsela a tih dan tur kawng hi min lo pawh hmu a, ah chutiang khatiang chuan kan ti dawn nia min lo ti mai zel a, ih tiang a nau a nau te pawh an zar a, thlamuang tak hian kan awm ve a, tin hei vawiinah hian ih ka u Muani hi ih. Fak ve hi a phu in ka hria a, hei ka u chungchangah pawh hian tin keimahni chhungkaw chungchangah hrim hrim pawh hianin ih fak ve hi a phu hliah hliah hian ka hria a, ih hei ka u hi inhriat angin ka ti mai mai hi a ni a, ih a rilru hi ih a thla hi a muang ta deuh nge ni ka tia ih. Tia an a naute nupui pasal te kan han neih tak diah diah chuanin a thla hi muang nge ni ka u Muani hianin A thlamuan lutuk zawk a, a bula awm te hi nuam a ti lutuk zawk te hi ka tia chang chuan ih tun hma a ka tiang a insum thei si kha insum thei ta reng reng lo a tiang khawsa te hi a mak mang e hi ka ti thin a, a thla hi a muang hliah hliah tawh aniang a, zalen hi ka u hian a chak ve tawh aniang a te ka ti rilru thin a ni. Ih hei ka u Muani bulah pawh ka sawi thin a. Ih ka tih ang zawng te pawh ka rilru hi ka pu thin a, tin hei ih ka u Muani hian a enkawl tha em em mai ni. Chu chu a dam loh engemaw chungchangah te pawh hianin a dam loh chungchangah te hian kan hriat loh hian Kan hriat loh hi tam tak a awm a, ih hetah hei inchungah hian Marini te an awm a, hei Marawi te ho te ih tilaiah veng hnai an awm a, ih buaipui ngai kawng tam takah a ni tih hi kan hria kan u hi. Amaherawhchu ih helaiah kan buai ngai miah lovin damdawi inah te kan hriat miah loh pawn an lo han tlanpui lawp lawp chang te hi tam tak a awm a ni. Khatiang angah khanin thisen zawmpui zawk ni awm tak hian hmangaih takin an enkawl a ni. Zun ek thiar ngai ni se khatiang zawng zawng kha hei Marini te ho te an khawih bawrh bawrh a, unau thisen zawm zawk ang maiin khatiang khan hmangaih takin an enkawl thin a ni. Chutiang khawp chuan kan u hi min hmangaih pui a. An chungah pawh lawmthu hi ka sawi duh a, tin hei i a dam loh chungchangah engpa an pakai chho ta zel ila i heti laiah nia thenrual tha te a bikin i Pu Hrangsata thah te ti mai ila i heti laiah kan dam loh pawn keini hi chu an hnungah hian kan kal ve em ni ringawt a. Engkim mai i anmahni kawng sah sa ah ti khan kan awm ve a, i chutiang ka tiang chuan an tia kan an hnungah hian kan zui ve hi a ni ringawt a, i a nuam khawp mai a, kan kawng sah sa an kal pawh i khang kha i a ni a, chuan heti laia Siachhip damdawi inah kar khat kan awm a, khatiangah te pawh thenrual tha ten i min menpui thin a, tin doctor te leh nurse te pawh an theih tawk min chhuahpui a. March khawl te an nei tha lo a tikhan Aizawl-ah te kan han in phur thla ta a, chuan Aizawl-a kan han chhuk thla kha hei Unnie te leh Thenrual tha Rohminga te ho te khatiang ho te khan min lo hmuak a, tikhan kan tih ngai lovin chuti laiah chutiang chuan aw an hian an tlan zung zung a tikhan kan han tiak. Chuan kutah Ebenezer ah an chhuk leh tikhan an han chai a, khang kha chu tilai hianin ih a in nia a inziak vek a, khang kha chu sawi duah pawh kha ngai pawh kha tih hran chuang lo a. Chuan khatiang anga kan han awm khan chu tilaiah ih hei Unnie te kan han pel chut a, ih an ni hian engkim mai motor te ih ei leh in nen engkim mai an inah kan khawcha a, hei chutah khan ih. Anmahni pawh inngaihtuah hman loin kan ti siam a ni. Tin, an fate dingdina te tluangte te ho te pawh kan ti buai em em mai a. Ih, mahni pawh inngaihtuah hman loin tikhan kan ti thar kual tir a. An scooty te, motor te, ih, khatiang ang zawng zawng te kha phal takin tikhan, ih, a tulna piangah kan hmang a. Ih, khatiang ang bawk khan kan chawk buai a. Ih. Zanah hian an an mu ve hman ngawr ngawr ni hian ka hria a, mi pawh kha ih keini ai a buai chang te pawh nei an nei a ni, ih chu chutiang chu a ni a, eng te ho nui te chhungkaw chungah pawh lawmthu kan sawi ni se, tin nachina kha thu an sawi tu Pu Sanga te ho te, eng khaw tilai seven te a an hotu te ih khatiang ang ho te pawh kha Ih, kan dam loh chung chang hian fel em em a min tawngtai sak thin a, ih tin ih kutah Aizawlah ih eng a ni puan in. Tah chumi hnuaiah chuan kan thu thin a, ni hian Pu Sanga te ho te phei chu tui hi an rawn pai a, ni heng thap thap hian a rawn thu a, ni ka tiang kha i tilaiah kan chhungte leh kan u leh nau te awm ta sela kan peih ve ngei aw te hi ka ti thin a, a lawmawm hian ka hre ve a ni. Chuvang chuan khati ang te pawh kha kan sawi tel ve duh a, tin hei heti laiah ti hian chhiat te kan han tawk a, yma lam te hetiang khan min rawn buaipui a, kan u hian a lawm loh zia te ka hriatin tiang anga theih tawp chhuah mai a, kan buai pawh ngai lo a min lo buaipui te hi lawmawmin ka hria a, tin heti lai hmunah. Mahni tha leh zungte nei hnathawh tul tak tak vek kan ni tunlaiah chuan khatiang ang kalsan a keini tianga kan u min rawn chhungpui te hi a lawmawmin ka hria a, chungte pawh chu lawmthu kan sawi duh bawk a, hei heti laiah Aizawl kan kal chhungin heti laiah Mawitei chauh a awm a. Chutiangah te pawh chuan Maroin ti hian a lo riah pui chat a, hei khatiang ang khan an ni hei Pu Hrang Hriata tu leh fa te ti mai ang, khatiang ang ho chungah khan lawmthu hi kan lawmthu sawi hi kan va nasa hle hian kan hria a, keini unau ho hian an ni hi rul dawn ila kan rul thei lo ang tih te hi ka rilru a awm a, chuvang chuan kan u hi an thisen zawm pui zawk ni awm tak zawk hian an enkawl a ni. Chuvang chuan an chungah hian lawmthu sawi tur tam tak a awm a, amaherawh chu nia khang kha kan duh tawk mai ang a, hei ka u hi nia khua te hi a har dawn tih hi ka hria a ni. Ka u lura hi ka u muani tel lo hian nachin an sawi ang khan a khawsa thei lo ni hian ka hria a, hetia chhungkua anga ro han rel turah pawh hianin ka u muani rawn kal loh hi chuanin a rawn kal lo mai a ni. Khatiang kha nia ka u muani chauh rawn kal pawh hianin i lo haw dawn teh ang i a tia tiang khanin a rawn phone reng mai a khatiang ang khawp khan a ngai a. I ka u hian ka u Muani hmangaihna hi a hmu chiang ni hian ka hria a, i chumi vang chuan a lakah pawhin a pang chang ni hian ka hria a ni. Kan ke ka ka u Muani bula a awm ang hian kan nupuite bulah hian awm ta ila, i kan nupuite hian min nei reng thei ngem aw te hi ka ti a, chutiang khawp chu a ni. Chu chu nia i ka u hi i nupui tha, hmeichhe tha ni hian ka hre ve tlat a ni, ka u chungchang avang hian. Chuvang chuan i vawiinah pawh hian i fak leh chawimawi te hi a pu a, i a naute i ho hian kan chawimawi zo lo hle zawk hian ka hria a ni. Chuvang chuan i a chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh a, tin vawiina heti lai hmuna ka u i suan tura i kalkhawm zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi a. Tin, Kohhran ho te pawn min lo tawngtai pui reng thin a ni tih kan hriatin Kohhran ho te chungah pawh lawmthu kan sawi tel bawk a ni e. Mipuite an zam khawp mai a, kan thih danin a zir bawk a, hei hun hun pawh tlai khawp mai a, lo dawh hram hram turin khawngaihna kan ngen ni e. Tunah chuan Kan pastor thlamuanna thuchah sawi turin kan sawm ang a, tun atanga tawp thlengin hun a kutah kan hlan dawn nia. Thlarau ngun hnam Pathian thu chu la ula, tawngtaina leh dilna tinrengin eng hun pawh a Thlarau a tawngtaiin chu mi kawngah chuan mi thianghlim zawng zawng tan thahnem ngai tak leh dil tlatin ngaihven rawh u. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtaina kan nei ang e. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vana mi Vawinia hian min hmu leh min hriat angin he inchhungah chuan lungngaihna inthla zar a. Liankawlna i kaihhruaina. A bik takai awmpuina nen chauh lo chuan vawiinni hun te hi Lalpa kan mualpho mai dawn a ni. He inchhunga nu ber te an fa te then rual tha te lo pungkhawm hian vawiinniah hian nangmah kan ngai che a, i thu hmang tein Thlarau Thianghlim pawlna leh awmpuina hmang tein min rawn chen chilhin min rawn ti harh ang che. Kan hun zawng zawng i kutah kan kawl tir e, i khawngaihna Isua hmingin kan dil e. Amen. Awle, siam lai khanin thil dang kan sawi teh ang. Awle hei. Hun te rei tawh a, hun tawi te kan hmang dawn a. Amaherawh chu chumi hei an thil siam lawk chhungin Pu Lurte chungchang hi thlamuanna thucha han zeh chiam chi loh te kha a awm ve a. Amah hi ka ngaina em em mai a, rawngbawltu te hi a ngaina em em mai a ni tih kha kan sawi ve duh a vawiinah hian. An ina han len luh reng reng hian polite em em maiin min lo chhawn a, engkim mai hi mi tam takin a tihna chang rawngbawltute leh inleng lut te lo welcome na chang an hriat loh hrang hrang hi ani chuan a lo hria a. Mahni lawk pawh khan kan nupain kan tlawh a, kan leng dawn tih a hriat khan khum atangin a lo tho chhuak a. Helah hian a lo mu zan mai a, sitting room ah hian. Tichuan kan han ti ti vel a, hei keini hi Thenzawl ah thla leh mai khian kan awm dawn a. Eh Pastor Thenzawl a an awm hun chuan nuam dawn lutuk kan rawn awm thla veng a. Kawng a phei tawh bawk si, in duh leh in rawn phei anga ka in inah chaw kan kan inah chaw in ei anga. I a chang leh in ah chaw kan rawn ei anga tiang khan kawng a nuam tawh bawk sia, kawng a phei tawh bawk sia, a nuam dawn te ni aw te kha lo ti a hlim em em mai a. Ka sawi tur zawk ni awm tak kha min sawi khalh zel khan ka hria, polite in rem kha hria hi kan ti khawp a, tichuan hlim takin kan inkawm a, a hun te kan hmang a. Khatiang te ka ngaihtuah khan vawiin ni ah hetiang ang an ni hi rilru baihvai dawn hle mai a then zawl awm min ti huphurh zo vekin ka hria a. Chuvangin vawiin nia kan sun mek a hian a thiang tawkin a phak ang tawkin hringnun hi a lo zawh ve a. Thlemna leh harsatna leh buaina hrang hrang te a nunah awm thin mahsela hringnun pangngai takin nunphung pangngai takin hun a hmang thin a. Rawngbawltute nen kan inkar te hi a siam tha thiam em em mai a, min lo welcome thain engkim mai hi lo polite em em mai te kha kan ngaihtuah hian a nun atang khan zir tur hi ka van ngah em ve aw ka ti a. Chu ka sawi ang khan hmannia kan chunga lo sawi dan te chu ka sawi zawk kha ni sela aw tih kha ka ngah mai a ni. Khatiang kha an mihring mihrinna a ni a, chuvangin mimal tak leh kan chhungkua pawhin kan ngai dawn hle a ni tih kha i kan sawi duh a ni. Awle hun te rei loh nan kan tan chho mai ang a. Nichina kan Bible chang chhiar kha ngun takin tawi tein kan zir ho dawn a ni, minute 10 bawr vel a nia. Awle lehlin thar zawkah hian kan en thin a, Bible hlui Ni lovin a thar zawkah khan kan chhiar thin a, keimahah chuanin a fiah daih mai thin a, enge upa ho hian in ngaihdan ka hre lo va, lehlin thar angin kan chhiar teh ang. Mihring ral do kan ni lo ve, lalna leh thuneihna te, he khawvel thim chunga roreltu te leh van hmuna thlarau sual awm te kan do a ni zawk e. Chuvangin Pathian ralthuam famkim chuan inthuam ula, ni tha lo a lo thlen hunah hmelma in dang tlat thei ang a, in dan zawhah pawh in ding nghet reng thei ang. A van fiah tak em tiraw u. Awle helaiah hianin hei hi Tirhkoh Paula'n Efesi, Efesi khua mite hnenah hmangaih taka a hrilh a ni a. Efesi hi kan hriat angin mi tam tak chuan kan hriang a han sawi belh ka duh chu khawpui mawi tak mai a ni a. Tin, temple lian tak mai Artemi temple an tih kha awm a nih chu. Chu temple ah chuanin thil hlut deuh mai pakhat an dah bawk a, chu chu arsi tla an ti a ni. Arsi tla keh them kha kha temple ah khan a awm a ni. Chu arsi tla chu Artemi Pathian nu in kha temple ah khan a rawn dah a ni an ti a ni. Tichuan, kha temple ah khan hmanlai an kalphung angin lawhchi zuar tam tak an awm bawk a. Kan sawi lan duhna kher chu Khatiang ang milem biakna, Pathian dik ni lo biakna hmunah khan Efesi mite kha an awm a ni. Khatiang ang karah khan an awm a ni. Chuvangin Tirhkoh Paula hian thahnem ngai em emin anmahni thatna turin a zuk hrilh thin a ni. Ni tha lo a tih te kha Ti hianin an sawi thin a ni. Bible zirmite chuan ni tha lo a tih hi chi hnihin a then thei a. Chi khatnaah chuanin ni tha lo a tih hi Bunga chang 16 a sawi, Nite that loh avangin remchan a lei zel rawh u tih denchhenin khati hun laia milem Pathian biakna nasat lutukna hmunan cheng an nih avang khan fimkhur tak leh chhel tak leh chak taka awm tura a fuihna a ni a. Tin, a pahnihnaah chuan nakin hun thupuan bung hnih chang sawmah te rawn sawi kha atana inbuatsaih tura mite sawmna kawng hnihin an hrilhfiah thin a nih chu. Awle ka lai kha chu duh tawk ila. Awle engvangin nge Pathian mite hian a zawl nei te leh a mite hmang hian heti em em a thuchah pawimawh leh tam tak mai hi vaukhanna thuchah pawimawh tak mai hi a mite hi ngati nge maw a pek sek mai thin le? A mite khan boral ang tih a hlau em em mai a, engvangin nge ni leh kan fate kan hmangaih em em te hi kan zilh a, engvangin nge kan a chang leh kan fak a, chang leh kan fui a maw? Engvang nge niang chu chu kan tih chuan kan hmangaih vang a ni. Hmangaih tawp lova kan hmangaih vang a ni. Awle, Paula khan Efesi mite hnenah khanin inkawng chu thu takah hreng ula maw, felna awm phaw chu ha ula a ti. Isaiah bung 59 chang 17 kan en chuanin felna awm phaw hatu kha tunge? Chhandamna lukhuma khumtu kha tunge tih ngun taka kan zuk en chuan a hmangaih em em mihringte sual a tlu a, anmahni chu chhanchhuah leh duh ngawih ngawih a hmangaih tawp lova hmangaihtu khan felna awm phaw te chu a lo ha a maw? Chhandamna lukhum chu a khum a a ti Isaiah khan. Chuvangin Isua Krista nei tura thahnem ngai taka tirhkoh Paulan a zuk sawmna a ni. A awmzia chu khawvel buaina leh harsatna karah, manganna leh lungngaihna tinreng karah, chhiatna leh Pathian dang neihna khawvel tawp tak mai karah, thihna leh lusun manganna karah pawh Setana chuan Tawpin tai nei lovin a mite hi min sawi sa a. Chuvangin, Vawiina mangan a tinreng kan tawrh hnuah pawh thi thak thlenga min sawi sak hi a pawi ti reng reng lo a ni. A pawi ti lo mai ni lovin chu chu a tum lian ber a ni. Awle, Setana chuan Pathian mite chu theih tawpa an tawrh theihna tur leh a tawp thleng thih thleng rap pawh an tawrh pawi ti miah lovin min sawi sa thin a. A tawp thlengah a chhiat kan chhiat ber thleng rap khawpa min sawi sak hi a chak ngawih ngawih a ni. Awle, hemi ni avang. tak hian Paula chuan engtin nge rawn tih tak kha Efesi mite hnenah khan China kan sawi khan Efesi khua mite hnena a sawi a nih rualin hun hnuhnung Setana Pathian mite nasa taka tih duh dahna hunah cheng kan ni a, chu mite tana a thawn chu a ni bawk avangin Paula chuan kan hmelma pa hi kan hriat chian a ngai a ni. Efesi khua mite u, kan hmelma pa hi hre chiang teh u, i zir chiang teh u, he kan hmelma pa kan ral do hi mina mai a ni lo. Kan ral do hi mina mai a ni lo, a nep lo teh a nia. Tisa leh thisen keini mihring ang mai mai hi a ni lo. Chuvangin Pathian engkim ti thei leh engkim neitu dova lalna leh thuneihna chuhpui a, lalna leh thuneihna chuhpui pha ngat Setana Diabola leh a tirhkoh hote an ni. Chuvangin in hmelma in dova hi mina mai a nih loh avangin, Theihtawp chhuahin he indona hian bei ang che u, theihtawp tak meuh meuh chhuahin he indona hian bei ang che u tiin Efesi khua mite hnenah khan thahnem ngai takin a hrilh a ni. Awle chu chu unaute u Veinia pawh hian kan hun te kan ngaihtuah a, kan khawvel boruak te kan han ngaihtuah a ti loh maw? A chhe tawh em em mai a. Pathian mite hian ka tia awm mai mai leh nitin khawsak phung pangai a nun a, hnehna chan kan han tum thin te hi chu a lo va at thlak em? Theih tawp chhuah a, thahnem ngai taka chhel taka he kan ral do Setana thil tih theih zia hre chunga ral kan do kan beih hi a pawimawh tak zet zet a ni. Mahse maw unaute u, chuti tak mai a. Chutiang em em a chak thil ti thei chu kan do kan hmelma ni mah sela, hmelma pa aia thil ti thei zawk chak zawk min hmangaihtu Pathian neitu kan ni a. Setana chu Kalvari Cross ah hnehin a awm tawh a, chu hnehna puang chung zel chuan nitina kan nun a van pawimawh em. Amah kan rinchhan tlat a, Thlarau ngun hnam Pathian thu leh tawngtaina nen a kan inthuam a. Chhel taka kan din tlat phawt chuan misual thalal thei hlauhawm tak chak tak zawng zawng chu kan hnehin kan timit vek thei dawn a ni. Awle, vawiinah hian he chhungkua hian Pu Lurtea kan pa, kan pasal, kan pu, kan unaupa duh tak mai chu kan chan a. Kan mittui kan biangah a luang a, kan thu seng lo tih rawh u. Kan tan vanpui a chim tak meuh meuh a ni he chhungkaw tan hian. Mahse Setana hian min hneh tumin theihtawp chhuah thin mahsela vawinia hian Setana chuan a kut a beng a ni maithei e. Mahse he kan harsatna kan manganna khur atang hian maw Lalpa chu i chelh tlat ila, heng kan hriat thiam phak bak kan nunah leh kan chhungkua lo thleng thin avang hian nghet leh zualin Lalpa chu i chelh ila, chhel takin i awm ila, he kan lungngai hrehawm manganna ah hian Lal Isuan min kalsan lova min hmangaih a, A khawngaihna in min awmpui zel dawn a ni tih rinna nung nen hmalam i pan zel ang u. Lal Isuan amah beltu te leh amah chelh tlattu zawng zawng te hi tumah a kalsan ve ngai lo. A khawngaihna tuam hlawm a mal a sawm a chenpui a awmpui thin a ni tih hriatna nung nei turin Lalpan kan thinlung te thlarauin min tihvar sak sela. Vawiin atang hian kan thil tawrh avanga Krista hmel mawi, hmangaihna hmel duhawm tak chu kan lo hmuh theuh theih nan he chhungkua ngei pawh hian an thlarau mit te timengin Isua Krista hnen lam i pan ang u. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle, kan za vangin ding ila tawngtaina kan nei ang e. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vana mi, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, Tuma hneh loh Pathian hmangaih tawp lova min hmangaihtu ni si kan neih che vang hian i hming chu fakin awm rawh se. Amara chulalpa he khawvela cheng kan ni miau awangin thil thalo hrang hrangin mi mal nun chhungkua khawtlang rama min chia pi a ma selalpa chung te chu keimahni mai chuan kan do hne lo ani hein chunga thil thleng pawh hi lalpa rawn en la rap thlak le ani tiro chuwangin he chhungkua hian an mahni mai chuan an do hne in an tuar zo lovang khongai takin nang Pathian nung mai tu chuan voinia lu sun chung te zong zong le hein chhungkua hi abi takin i thlarau thiang lim chen chil na le om puina pawl na ron thlenin heng har sat na le buai na mang an na kara po nang ma chel tlata vuan tlata be se a nang ma chau chu ringa malam panake anon pen zel thina turin i thlarau thiang lim om puina le chen chil na kanon dil sake he ni ule naw then le rual ko khan ho te hian kan ti sak thei avan tlem em ma se lal pa nangina e chuan mo thil ro pui tak a thleng thin mi rina thei lo nia kan ngai zong zong te hi in chet ve hlek chuan thil mak ro pui tak a chang thin ani chu vai khongai takin voinia kan lungai na kan mit tui te hi min ro phul sak la nangma chau be se nangma chau rin na ngata malam pana chhel taka huaisen taka ke pen zel mel ma setana chu do zel thei turin kan za vai hian angin min tran pui ang che voinia min kai hruai na le min om puina kan lo me kan hun la man le zel tur te pawh min kai hruai min om puia min thamua na thlarau thiang lim pawl na changa du i thlarau min thuam turin i khongai na lom thu soi chungin Isua Krista hmingin kan dile. Amen. Dai mo, fan A hril che kan nuam e. Cham angin zalna pialei dai maw fan chang hian rau thla tum kan nuam e. Zua pa tanga kan hlim lai ni dawnin kan nun hlui zawng te kan soi bang lo. Nitin ka lena om rengang chelalpa keipo ikianga om kaning lo kangai ini hian chul naramin thirtila kazai na ngelung ngai na chum nuaya po. Olom na lui kam ka thlen hun chuan lung nai ta ka ka chen ta te kha ka lal bel hliam nu kha ka oi pui ang ta chuan van pial ral par a vul reng anga. Ava chuai ma em kan lom lai ni te chu o Calvary lo moi le ang che oi le na nge sai ini par min thea la lo min ram thiang hlim lam ka hoi le na nge. Olom na lui kam ka thlen hun chuan lung ngai ta ka ka chen ta te kha ka lal bel hliam nu kha ka oi pui ang ta chuan van pial ral par a vul reng anga. Mana kan lom na pial ral chan ma ila Calvaria khua avar le ta Zion ram nuam an hong le ta an ti e i thovang kan za len na kol a enge. Olom na lui kam ka thlen hun chuan lung ngai ta ka ka chen ta te kha ka lal bel hliam nu kha ka oi pui ang ta chuan van pial ral par a vul reng anga. Tuna hian lung rual in han leng ve ila lung ngai ni a len rual ka ngai te. Pui hun tur chu thir chang ni hian o ka vangai sual thin em o lom na lui kam ka then hun chuan lung ngai ta ka ka chen tak te kha kalal mel hiam nu kha ka oi puyang ta chuan van pial ral par a vul reng nga. Pham ngaya lai ni leng chu thin laya zing ria ye kir le reng hia an moi si lo nu tia ngam chom kho vel ram hi an su li nu run chung sao le lai tual zong te ka tra mi tui an chang zo ta. Oh ngai ka tra tarang lên lai kha run chung na vang ngui na riang tui ang na ta ye chung kim te a lim lai ni zong kha ka tra na an chang zo ta e min don pui ve ang một zin lai lên ruan lung tu zong ten ka par moi ku vun lai tia ria lei tua ria nuai sal chu ton le ni re om ton lo kho ve la ya ka trap lang re ka don zo lo. Oh ngain ka tra darang lên lai kha